Cái em phải hiền mình chỉ sống sống tận em khổ mà cái ngày đàn là em đua lâu lẽ chuyện mấy đấy xây là hi cái lý tin thúc bụi lệ em phải thằng na anh ấy biết à chút tiền thì lâu xe anh có sao hậu gì giang chỉ cần để là bằng đấy xây là hiền chân khom đủ là mình xia mà rồi đồ lệ ngày đàn thì năng lâu bê ra bỏ cái em tero te pakata kan chen hậu thể phá anh ấy nãy mà cũng so nghe tụi đi đủ đó ít đủ không chú cắn đâm point cắn thị point em kiếm tan để xe cái tiếng thế cái gì thì mình rung rẽ ra mình cái em chắc cái máy nó có phù rùa hiện có hút phù ra như ta cả chuan anh chàng junior kan sul nu kan lo nga to film le het media sim mà hian ti mai te am scooty film te ka tiang le film sang le advertisement te music video ka tiang ate lo tho khona te kan nei to chuan o he film hi keima ta na hlut big zual na deuh chu cái hi kan tho dun top na ni he lo ni tarang mai a zo hi amizia mize ti no in fak hi om ka ti chuang lo a chu wang chon thil pakhat hemi film ne na thil soidu deuh kan ei ni chu mi ya chuan nakina le tu na de po mi puina min thlir hian in hret hi amanga he film hi Christian film ania Christian film thatak ania chu ti rual chon achang tur te hi kan director te kan producer te na min thlan chu hian mi fel berber te le mi tha berber te thlan chu kan ni lem lawa ma ni ha san na nei thau ti mayang eng boy a moni tang te po kan niang chung kar atanga hetia ran chu hi kan nia nia chu wang chuan ka nakina te point lo le enanga tianga chuan in hu tur ani don boka mi tha berber te kanon lang don lo mi fel berber te kanon lang don lo wa amaro chu kan thil kan role kan play awang kan hnang kan thi amaro chu ti ro chuan he film kan tho hun chunga hian le athu te he tianga hian hi ke mania hong tam tak nei a kan tho ho na sim a zalena lo po hian ani anga thil tam taka hian among zang ber lim thei reng boka ma hi keima takte po hi he chang phei chuan mi min hmu dan anga chuan fiam thu thiam zo kai mo fiam thu du zo ka hian mi ngai mai thei ama ro chu ani bula he kan nui bo je keima ke phei chu ataka hi zo ka thin te hi chia amana min kam te ti mayang min thel dai min ti nui hi tam zo hi ne kan thodun na po hian chuan he film ma chau lo po hian ka tho puita dang tam tak pon an mu ka ringa hei hi chu a film mai chu in lo hu ani mai don ta an hnung lama kan thil tho ho na hian hei mi zo film chu lo ka in thria dan tura chuan he tia sa pho Bollywood Hollywood te anga chumi na chu chumi chu nia chumi na chu chumi chu nia ti khaum ve thin lawa chang le light kan ve lop chang te hatianga boom mic te kan lo ken ve lop chang te tama tianga chuan ka tho puite kan thodun na tam taka po hian midang pon an hriat ka ringa zo hi chu ataima a zuana zanga a chepeya irong pol te hin nuama ti em an nia ama bika chuan ne soi tu tam chu ka nei lawa chu ka soi ang den ka soi tum ber chu mi tha ber le fel ber te ron chang su kan ni lawa ama ro chu ama po hi thil ke mania thil secret ti mayang kan ha san na ke mani family te ke mani nun phunga te in sila ti khan ti mel te kan nga kan pa hi hian tia kan nui bo pe na hian ha san na tam tak kan nei ve
tianga ka share ka thian te zinga ka share tam ber po hi ani ve ani hi chuan ama shim hi chu a ni e chu ka soyang deuin keima tan chuan a hlua he film hi ye o ka hriat reng tur pakhat keima ne na kan sul hnu om chun ni to do na tumi a chuan he film hi ye atma tan po ninga ka ro deuh tur pakhat chu ni ti mai te ang